tuma hian clip lep chung chang kan rawn sei dawna in la nei lo di chuan play store ah khan in download anga ti chuan ka nei tawh a ka download lovang ti hian a awm anga in sign in anga tin a awm dawn ni hei video ania video kan en hian pawisa coins kan hmu ta kan lut chin a ti hian helai hi thai bil hi ta khun coins a akal dawn ni khun coins ku akal ta kha ka ngah ve deuh ngai a na chuan kan en lo mai nga kan back ang chuan reward kan lut anga ta hian la hian kan lut dawn ni spin ah hian ta hian kan lut ang ten o mga kan ngak anga kinaron lang ta a spin dawn ni ta hian voili kan spin theya ta hian kan spin ang kan van ni chuan coins le $1 pon kan dong theya tuna chuan coins ni ka dong ani lai hi coins chu spin de ang hemi coins hi a hlut ta nakina kan lo suyang kan back chhuak anga chuan tuna coins kan in lo kha tuna coins kan ti kha helai hi mi coins hi a poimo em maya poimo na chu kan lut chinang hian tuna hian hemi coins sang thum zali le somko panga somko le pasari hian hei ka withdraw thei withdraw theya a exchange thei ka tina chuan kha khan ta kha coins poimo ta coins kan nga khan $1 he kan exchange tam ve dawn ni ta hian cash out an kan lutam kan ngak lek anga chuan hian tuna chuan khi zong khi $1 kala nei chu ni $1 khat pok la nei tling lawa pati tran ve deuh chu ka in lawa dollar ni ka nei to ma se chu ka dollar ni chuan hei ka exchange a hei he tami hi hei ka exchange a ka ti sual tuk ti ma pon hei exchange nuai lo tu ti ka kan hriat tel a tha chuan kan luh le an chu ta hian kan lut le ang ta hian hei refer an kan lut ang hei kan playing a ka van ning am a halo lut chinang ti chuan hei hi kan screen dawn ani kan thai sen zel anga ti khan ka duh lai bakery sanga enge ka don chu ka hrelova kan ti chinang hi kan thai chinang enge ni coins sang khat kan donga
ui om đó chuan game tia hen kan lutang mai ka thai hen kan lutang game a hen kan lutang chuan tai hen game khel tur om boka constant kan tinga heng ho hi khel vek theia chuan coins kan hmu dawn ni coins khan dollar kan exchange to mai dawn ni chuan kan soi hmai lo tur chu tai hian thai lenga tai hian upload video kha short video i upload theia i upload kha min an lo like te i video te an lo ena an lo like an lo share che khan nangma khan i coins kha i dong dawn ani i don bel zel dawn ani chuan hei hi i du ni chuan link ka dah anga link ka ron dah dawn thowa chuan lo download ve dawn nia